Pathian khawngaihna zarah zirlai pahnihna, quarter hnihna kan han chuangkai leh thei vangin Pathian hming hmasain fakin awm rawh se. Amen. Thlirtute, i mi tawiawmna, comment min lo pekna te zawng zawngah lawmthu kan sawi duh a. Hei leh chen mai hei Sabbath School hi kan record ve ta a, chulaiah chuan bang lovin min lo thlir sak a. Hmun hrang hrang atangin Australia atang te, Burma atang te, Mizoram lampang, India lam atang te, Malaysia lam atang te pawn ni se, ngaithlatu kan nei a ni tih hi kan hriat in kan lawm hle a ni tih khi in hnenah lawmthu kan sawi mawlh mawlh duh a ni. Tin, Tuipui Tuipui ral lam atanga lo ngaithlatu hrim hrim hmun kan rawn sawi tak loh kan hriat loh te pawh a ni ang. Comment lamah te in lo ngaihthlakna hmun leh ram te rawn sawi turin kan insawm duh bawk a ni. Tiang hianin theihtawpin Lalpa tan rawngbawlin Hma lak chhunzawm zel kan tum dawn nia. Tin, heng Sabbath School te hi hmun hrang hrangah thiante hnenah lo share darh zel turin kan insawm duh bawk a ni. Awle kan zirlai pahnihna kan thupui hi Thupuan bu innghahna Genesis bu tih a ni a. Kan chang innghahna hi Johana bung khat chang 29 A ni a, a tukah chuan Johanan a awmna lam pana Isua lo kal chu a hmu a, En teh u, Pathian beram no, khawvel, sual, kalbopuitu tur saw, a ti a. A thu kan chhiar te Lalpan kan za tan malmin sawmsak rawh se. Amen. Zirlaite tha taka kan zir theihna turin tawngtaina tawi te lo hmang ang u. Lalpan Pathian min hmangaihtu zirlai pahnihna Kan zir leh thei dawn avain lawm thu kan hrilh che a ni. Khawngaih takin Lalpa, tha taka kan zir theihna turin i thlarau thilim kaihhruaina leh awmpuina kan dil a, kan ngaihtuahna zawng zawng nangin min neihsak ang che. Tin, ngaithlatu tan pawh thlarau awmpuina nen an lo ngaihthlak a, hriatthiamna an lo neih theihna turin nangin kaihruai bawk tur leh kan hun, kan program nangin bul tang tawp thleng min kaihruai turin Isua hming ka rawn dil e. Amen. Ti hian zirlai ziaktuin Sabbath chawhnuah hianin thuhma a rawn nei a. Tunlai huna miten Bible hrilhlawkna a bik takin thupuan bua kan hmuh ang te hi hrilhfiah kawnga harsatna an tawh langsar tak pakhat chu hmasanga lo ziah tawh lehkhabu eng eng emaw a zungkai a ni tih an hre tlat lo mai hi a ni, a ti a ni. A dik viau awm e tiraw? Tun dinhmunah chuanin thupuan bu leh hrilhlawkna hi tunlai dinhmunah hian an zir nasa lo hle niin a lang tawh a ni. Thupuan bu hrilhlawkna reng reng te hi an hrethiam lo nasa hlein a rinawm a. Tin, keini Seventh-day Adventist te hian a bik takin hrilhlawkna hi ngaisang leh Zir zir bing nasa zingah chuanin number one kan ni thei lo maw ka ti hial a ni. Chuvang chuanin Seventh Day Adventist nih hi a nuam hle niin ka inhria. Seventh Day ka nih hnu hian ka la inchhir ngai lo bawk a ni. Thupuan bu ziaktu hianin thuthlung hlui lehkhabu te hi ngun takin a chhiar thin niin a lang a tia chhan chu He thupuan bu a zir hian a ziah hianin thuthlung hlui lama thu te a la nasa hle a ni tih kan hmu a. Chu a lakna chu Genesis bu niin Genesis bu atang hian nasa takin thupui hrang hrang lain thupuanah hian a ziak a ni tih a la lut a ni tih hi kan hmu thei a ni. Chu chu thupuan hianin In thupuan innghahna chu kan ti ang chu, Genesis bu hi a ni kan ti thei awm e. Thupuan bua thupui pawimawh tak tak langsar zawng zawng deuh thaw hi Bible-a lehkhabu hmasa berah hian eng emaw ti zawng talin a lang vek a ni, a ti hial a ni zirlai hian. Chuvang chuanin nang leh keiin he Sabbath School zirlai ngaithlatu zirtute hianin kan hriatthiam tur chu nang leh keinah kan lo zir tawh Thupuan leh Daniel-a kan lo hriat tawh hemi te piah lamah Genesis bu hian nasa takin thupuanah hianin hmun a khuar a ni tih hi kan hriat thiam a ngai a ni. Sunday zirlai lo lut dawn ta ila a thupui hi sawilan a nihna hmasa ber ngaih pawimawh tur a ti a ni. Chuta tang chuanin sawilan nachina kan han sawi tak Sunday Sabbath chawhnu kan sawi tak kha Genesis bu kha rilruah a rawn lang ruau mai a, lo hre reng bawk ila ka duh a ni. Tih hian thu hma rawn nei leh a, zirna insanga lut zirlaite chuan an zir tur subject chu a tlangpuia thlir kual thuakna nen bul an tan thin tlangpui a, chu chu number an pe a, 101 an ti thin a ni. Chutiang chuanin an zir tur kha thlir lawkna an nei a, chu chuanin thlir lawkna an neih chuanin nakin hnuah an zir hunah khan chip chiara an zir hnuah khan hriatthiamna tam tak a pe dawn a ni tiin a lo sawi a ni. Chutiang deuh chuanin Genesis bu hi nakin hnua thil thleng tur, lo awm tur, Thil tam tak lo ziah lawkna 101 angin zirla ziaktu hian a lo hmang hi a hmang fuh hle niin ka hria a. A chhan chu Genesis bu ah hianin thu hi a ziak thuak thuak mai a ni. Adama ten fa an nei a, chumi atanga a inthlahchhawn dan inkar hun kal dan te hi hun tam tak a thleng ang tih chu kan han chhiar atang a hriat ang a, mahse chu chu Chip chiarin Genesis bu ah kan hmu lo a, mahse Bible kan han chhiar chhoh zel ten kan hmu kan hmu thiam chho zel a, tin sual a lo luh dan te, tin ah thil siam chungchang te leh van lama thil awm dan te khatiang khanin ziah thuak thuak na kan hmu a ni tih kha, tin chu chu thupuan bu ah te leh hmun hrang hrang ah te kimchang zawkin kan hmu thei a ni tih kha kan ah Bible kan chhiar chuan kan hrethiam awm e. Bible zirtute zingah thenkhat chuanin hei hi Law of Mention tiin Mizo tawng chuanin sawilan a nihna hmasa ber ngaih pawimawh tur tiin an lo sawi hial a ni. A a tirah a thu bul bal leh bul thum hrilh phawtin hun a lo la kal zel a, chiang leh thuk zawk, zau zawkin hrilh chhoh a hrilh chhoh ta zel thin a ni tiin kan hmu bawk a ni. Chuvang chuanin Genesis bu hi kan hlamchhiah thei lo a ni. Mi tam takin thu thuthlung hlui bu hi kan han hlamchhiah ngawt a, chhiar tawh lo tur ang chi te emaw, ngaih pawimawh lohna ang chi te emawin kan ngai ta thin a. Mahse thuthlung hlui hi thuthlung thar innghahna bul thum a ni tak meuh meuh a ni tih hi kan hriatthiam a ngai. Chutah pawh chuan Genesis bu hi a pawimawh lehzual a ni tiin zirlai hian a rawn sawi leh bawk a ni. Tunlai khawvelah hian thutak chungchang ni lovin thutak niin ka hria tih emaw, thutak niin a lang tih emaw hianin kan sawi ta fo thin a ni. A chhan pawh thutak chu thil inthlak danglam thei niin kan ngai a, inher hun inher danglam ang zela inthlak danglam thin angin kan ngai a ni tiin zirlaiin a rawn sawi a. Mahse Pathian erawh chu thutak inthlak danglam ve ngai lo, rilru inthlak dang leh ve ngai lo, hun leh hmun a zir inthlak danglam ve ngai lo a ni si a. Chuvang chuanin a mite hnena thutak zir tur leh hmu thiam turin min duh a ni. Chu chu Genesis bu atang hian a pawimawh hle a ni tih kha kan han sawi nawn leh duh bawk a. Genesis bu hi kan uar hle a ni tun tumah hianin. A chhan chu thul thil bul bal tak innghahna a nih miau avangin Genesis bu hi kan hlamchhiah thei mai mai lo a ni tih kha kan han sawi duh bawk a. He Genesis bu ah hianin a tum khatna atan thupui pawimawh tak tarlan a ni a. Chung thupui te chu Bible-a lehkhabu dangten an sawi kan hriatthiam theihna tura lungphum pawimawh tak a ni hlawm bawk a ni. Chungte chu kan en chho zel dawn a. He Genesis bu ah hianin hrilhlawkna hriatthiamna tur chi hrang hrang te pawh kan nei bawk a ni tih hi Sunday ni kan zirlai kan zir theih te a ni e. A ropui hle mai. Thawhtan leh zirlai kan lo zir chhunzawm leh nghal anga Pathian hmangaihna hrethiamin tih thupui a ni a. Kan nu leh pa te hnena nih phung atanga kan pianpui hemi sual kan pianpui hi kan lo than hlenpui zel a, kan lo chhawm nung zel a. Ih kan ngaihdan te, kan ngaihdan te pawh hi mahni hma sialin leh kan induhtawkna rilru ten A ti khawlo thui hle tawh a ni. Tin, khawvel pawh hi engkim hretu Pathian thlirna atang ni tawh lovin keimahni hriatna leh thlirna tawngchham tak atang hianin kan thlir ta zawkin kan hmu thin a ni. Suala tlu tawh mihring ten kan tih khawlkham tawh zinga nasa ber chu hmangaihna hi a ni a. Tunlai mi tam zawkte sukthlekna ah phei hi chuanin hmangaihna hi midangte tana tanpuina ni tawh loin mahni inhai vurna atana mahni hamthatna atana hmang turin min fuih tlat leh zawk nghak a ni a. Hetiang mahni indah pawimawhna ber rilru hi. kan putna hianin Pathian hmangaihna a thlir dan te hi kan hriatna tur kawng hi a dal tlat mai a ni, a ti a ni. Hmangaihna nihphung hriatthiamna hi Bible hrilh lawkna kan hriatthiam theihna atana tul leh pawimawh em em a ni tiin zirlai hian min zirtir a. Indona ropui kal mekah pawh khanin an inchuh lian ber pakhat kha Pathian nungchang hriatthiam lohna nasa tak hi a lo ni nghe nghe a ni, a ti a ni. Tin, Ellen G. White-i hianin Indona ropui phek 178 ah khan thutlangkawmna ti hian a lo ziak a, Lei leh van pumpui hi a lo thianghlim ta vek mai le, thil siam zawng zawngah chuan thukhat vuaha inlungrual leh hlimtlanna a lo awm ta a. Engkim siamtu hnen atanga lo chhuak nunna leh enna lawmna chuan lei leh van zawng zawng hi a dap chhuak ta vek a, thil te ber atanga khawvel lian ber thlengin thil engkim nunna nei te leh nunna nei lo te pawhin khuh bo lova lo awm ta an mawina leh hlimna famkim hmangin Pathian chu hmangaihna a ni tiin an puang ta a ni, a ti a ni. Pathian chu hmangaihna a nih zia pawh hi thil engkim a thil siam zawng zawng te pawna an puan zia helai hian a rawn ziak chiang em em mai a ni. Tin, Genesis bung 22 chang khat atanga chang 13 hi Thawhṭanni zirlai hianin kan han thlur bik dawn a ni a, hmangaihna a ni a. Hmangaihna tih tawngkam kan hmuh hmasak ber chu Genesis bung 22 chang hnihna hi a ni a. He Genesis bu kan han chhiar hi chuan eng nge kan lo hmuh tih chuanin Abrahama te pa fa inhlanna haral hlan hlanna kha kan hre chhuak lo thei lo a ni. He thu hi, he zawhna hi, he thawnthu hianin Pathian chu hmangaihna a nih dan engtin nge min hrilh tiin zawhna a rawn dah a ni. Hemi Genesis bu kan chhiar chuan bung 22 chang khatang 13 thleng kan lo chhiar chuanin a chhung kan chhiar chuanin rilru a khawih em em mai a, a thawnthu pawh kan hre vek a. Khata keimahna vawiin hemi thawhtanni zirlai ka lo zir chhuah ve thei chu Fapa mal neih chhun a hlan hun tura a rilru put hmang a harsat tur zia leh a hmangaih ngawih ngawih a chan hun laia a rilru put hmang tu leh a thinlung a kehsawm dan tur te kha keimah hian ka lo inchan a, khatiang zawng zawng a harsatna manganna zawng zawng kha ih engvang nge tih chuan khatiang zawng zawng kha keimahni a fate min hmangaihna A lan chian zia kha ka tah khan a lo lang em em a ni. Keimah chuanin ka hrethiam ve em em a ni keimah tawkah chuanin. Zirlai hianin eng thu pawh zir dawn ila chu thupui chu Bible-a lo lanna hmasa ber chu hriat phawt a pawimawh a nih thu a sawi a, tin Ih, tun tuma kan zir laina a rawn kawh hmuh ber chu hmangaihna chungchang hi kan zir dawn a ni a. Hmangaihna hi lehkhabu hrang hrangah a bik takin hemi chanchin tha buli te, Mathaia te, Marka, Luka, Johana te hi a ni dawn a ni. Mathaia bung thum chang 17 ah khan hmangaihna kan lo hmuh hmasak ber te a lo ni a, tin Marka bung khat chang 11 te leh Luka bung thum chang 22 leh Johana bung thum chang 16 ah te khan kan hmu a ni. Mathaia bung thum chang 17 hi a zavain ka rawn chhiar dawn lo a, ka rawn highlight dawn a. Ih, hei hi ka fapa duh tak ka lawm em em chu a ni a ti a, Marka ah khanin ka fapa duh tak i ni a, i chungah ka lawm em em a tih kha van atangin aw rual khan a lo chhuah kha a ni a. Tin, Luka bung thum chang 22 ah pawh hian kan hmu thei a, Nang ka fapa duh tak i ni, i chungah ka lawm em em a ti. A ti a, Johana bung thum sang 60 erawh chu mitinin naupang thleng pawn kan bai hat a. Ih, hetah hianin a bik takin Johana bung thum chang 60 ah hianin Pathian min hmangaihna hi a pho a tar lang chiang zualin ka hria a ni. Maicham a mu vek tawh Isaka chanchin kha min hruat min hriat chhuah tir lo thei lo a ni a. Abrahama khanin Pathian a rinzia chu Pathian a innghah a innghat hmiah mai a ni a ti a. Genesis bung 22 chang ngana hi ka rawn chhiar duh a. Kei leh naupang hi chutah sawn kan kal ang a, tin, Pathian kan va bia ang a, in hnenah kan lo kir leh ang a ti a ni. Hei hi amah Khami a kalpui a chhiahhlawh te hnenah khan a sawi kha a ni a. Hetah hianin in hnenah kan kan lo kir leh ang, ka lo kir leh ang ti lovin kan lo kir leh ang a ti a ni. Hetah hian hemi Bible changah hianin Pathiana a innghah zia leh Pathian a rin zia hi a ti lang chiangin ka hria a. Amah chuan a kir dawn lo a ni, a fapa nen a kir leh dawn ni tih kha a ring ngam tlat a ni. A chhan chu Pathian hianin a fapa kha halral thil hlanah khan lo hlan teh reng pawh ni se. Mitthi te pawh chu a kai tho leh thei a ni tih kha a rin ngam zia, a rin chian zia kha Bible changah khanin a ti lang chiang em em mai a ni. Pathian chuan a kai tho leh thei ni tih kha a ring em em a, Hebrai bung 11 chang 19 ah khanin thi hnu nung leh ang maiin a hmu kir leh ta reng a ni a lo ti a ni. Mi a hmangaihzia chu a fapa mal neih chhun pawh min pe hial a ni a. Helai hi Genesis bung 22 chang 16 na hi tlem ka rawn highlight leh duh a. He thil hi a tih tak avang leh i fapa i neih chhun tak pawh i ui loh avangin mal ka sawm ngei ngei ang che a ti a. Hetah hianin Pathian tana kan thil tih that ve chhun beitham hle thin mahse i Mal a sawm tur thu te pawh hi hemi Bible chang hian min lo zirtir bawk a. Tin, mitthi zing ata a kaihthawh a kai a kaitho leh bawk a. Chutiang chiah chuanin Pathianin kan tana a neih mahni pawh in pek phalna hial hmangaihna chu puan chhuahin a lo awm tawh a ni a ti a ni. Zawhna hian ka rawn ti tawp anga, engtin nge kan tana Pathianin a neih mahni inhlan a duh hial khawpa hmangaihna ang hi Midangte lakah kan lantir ve thei ang. Engvangin nge hetiang hmangaihna hi a tlangpui thu a kan neih sa kan pianpui ve reng ni lo a nih? A ti a ni. Haha, keimahni theuhin kan awm hmunah kan lo inzawt theuh dawn a nia. Kan zirlaite pawimawh thin khawp mai. Thawhlehni zirlai thupui hi Isaka zawhna Beramno chu khawiah nge a awm tih thupui an rawn dah a. Bible-ah hian Beramno tih hi Hebrai tawng chuan seh tiin an lo dah a. He thumal hi sawilanna hmasa ber chu hmangaihna tih thumal kan hmuhna Genesis bung 22 a tho khan a ni a. Beramno tih tawngkam hrim hrim hi thupuan buah hian entirna atan emaw chhinchhiah na atan emaw a Hman rim ber tawngkam pakhat a ni nghe nghe a. Isua chu Beram no tiin vawi 20 aia tam sawi a ni bawk a ni. Thupuan bua a ngaihnawm lai ber pakhat chu a bung lihna leh bung ngana a kan hmuh Johanan Pathian lalthut phah hunna pindan a tlawh thu hi a ni a. Genesis bung 22 chang 7 leh chang 8 hi kan chhiar duh lawk a. Tin, Isaka chuan a pa Abrahama chu a bia a, Ka pa, a ti a. Tin, ani chuan, Ka fapa, heta hi ka awm, a ti a. Tin, ani chuan, Enteh, mei leh thing chu a awm a, nimahsela, halral thil hlan tur beram no chu khawiah nge a awm? a ti a. Tin, Abrahama chuan, Ka fapa Pathianin ama tana halral thil hlan tur beramno chu a ngaihtuah chawp mai ang chu, a ti a. Chutichuan an pahnih chuan an kal dun ta zel a. Kan fate hianin rin loh deuhin zawhna mak tak tak te hi min zawt thin ta ro maw? He zawhna hi Abrahama tan chuanin chhan harsa tak tur niin a lang a, amaherawh chu Pathianin chawp leh chilhin finna a rawn pe niin a lang a. Pathianin ama tana halral thil hlan tur beram no chu a ngaihtuah chawp mai ang tiin a rawn chhang a ni. He thawnthuah hianin kan sawi tawh ang khanin Bible-in a beram no tih tawngkam a rawn hman thumal a lo lan hmasak berna a ni a. Isaka'n a pa hnena a zawh beram no chu khawiah nge a awm tih hi tah tawngkamah hianin Genesis bung 27 chang sarih kan hmu bawk a ni tih kha kan sawi nawn leh duh a. Tin, thil ngaihnawm leh deuh chu Bible-a lehkhabu dang zawng zawng te hianin he zawhna hi, Isaka zawhna hi Beramno chu khawiah nge a awm tih zawhna pawimawh em em mai hi chipchiar takin an rawn chhang a hlawm a ni. Thuthlung hlui lehkhabu awm a dangah bu 37 te hianin Isaka zawhna hi a tah tawl te tein chipchiar takin an rawn chhang chho zel a, Kalhlen kut an hman laia serh leh sang an tih thin te atanga Davida hnathawh hma tih hmasak thin chumi huna thil lo thleng te teh ang zawng zawng pawh kha a chhanna a lo ni chho vek mai ni. Davida'n inhlanna a lo tih thin zawng zawng te pawh kha he Isaka zawhna chhanna kha a lo ni nghal vek mai ni a ti. A thawnthu pumpui hi Isaka zawhna chhanna tur lo nghaktu Messia chungchang hrilhlawkna thu hrang hrang te hmanga lo cheimawi a ni a ti. A tawngkam hman hi mawi nalh ka ti khawp mai a. Bible-a thuthlung hlui zawng zawng hianin Isaka'n Beram no chu khawiah nge tih a zawhna chhanna chi hrang hrangin an rawn chhan mawi tak tak mai te kha kan hmu thei a ni tih hi ka rawn sawi nawn leh daw. Tichuan, thuthlung thar han en leh ta ila, tisa leh thisen nei Isua a lo lanna, a mite zinga rawng a bawlna te, Kraws-a a nunna a hlanna, a taka a rawn hlanna te ah pawh khanin Isaka zawhna kha chhanin a rawn awm ve bawk a ni. Chutih lai chuan chanchin tha Johana ziakah Biram no tih tawngkam sawi lanna hmasa ber Johana bungkhat chang 24 atanga thum li kan chhiar chuan kan hmu bawk a. Baptistu Johana hian mimal takin Isaka zawhna hi a lo chhang a ni tih tah hian a lang nghe nghe a ni. A chhanna hmun leh chhan hun te pawh hi a inhmeh hle bawk a. Misualte chuan sualte simin Tuiah hnimin hnimphum-in baptisma an chang a, chutichuan misual thihna ata chu nun thar a lo nunna a lo ni ta tih entirna a ni ta. Hetih lai vel takah hian Isua Pathian, Pathian Berham no kan tih chu a lo lang ve nawlh mai a ni. Mathaia sawi dan chuanin van te a lo inhawng a, a ti. Van atang chuan aw chuanin, Hei hi ka fapa duh tak Ka lawm em em a chu a ni, tiin a rawn puang ta a ni. Lalpa Vantirhkoh tho hian Abrahama leh Isaka te zawhna chu van atangin a rawn puang a nih chu. Heng Bible chang hrang hrang te hi ngun taka kan chhiar chuan Isua Krista Pathian beramno hi kan aiawhtu a ni tih a chiang em em a. Chu chuan Johana inlarna hmuh beramno talh a nih thu Beram no talh a nih thu pawh hi a awmzia min hriatthiam tir ta a ni. Engvangin nge Isua chu kan aiawhtu a ni tih hriat hi kan chhandamna atan lungphum pawimawh em em a nih tih zawhna tah hian a rawn dah a, zirlai buah khanin hei hi tuna kan sawi tak te ngaihtuah chung khanin chhan kan lo tum theuh dawn nia. Tin, Nilaini zirlaiah hian kan kal nghal mai ang a, thihna hmachhawnin tih thupui tah hian an rawn dah a ni. Nilaini atan hian an siamtu nena inzawmna tha tak kan neih kha a lo chat tak avang khan Evi leh Adama te atang khanin khawvela chengte nunna a bet tlat Nun rawng tak kan ti ang chu, mai chu enge kan tih chuanin nunna nei thil chi hrang hrang tena thihna kan hmachhawn tur a lo ni tlat mai hi a ni. Engtik lai pawha he thihna hi hmachhawn mai tur dinhmunah kan ding reng ta mai hi thil rapthlak tak mai chu a ni ta a ni. Thihna hi sual man a ni tih kan hria a, lei leh van pum huapa Lo lang kan hriat chu enge kan tih chuan lei leh van pumpui nunna hnar awm chhun siamtu laka kan tal hran kan inlak hranna Pathian nena kan inzawmna a lo chat tak avang khanin he thihna hremna rapthlak tak mai hi pek kan lo ni ta a ni. Kan chan ngei ngei a lo ngai ta a ni. Chutiang chuan i vangin Bible hrilh lawknaah pawh hian dinhmuh dinhmun pawimawh tak mai a lo luah ta a. Thihna chu a taka thleng ngei thin a ni a, a chinfelna pawh Isua Krista thihna leh a thawh lehnaah khan chiang takin hmuh theihin a awm a ni. Bible-a thihna tih tawngkam sawi lan a nihna hmasa ber leh thihna a lo thlen hmasak berna te hrilh lawkna a he thupuiin hmun pawimawh tak a chan chhan hrethiam turin min tanpui a ni. Sual avangin nichina ka rawn sawi tawh ang khanin harsatna lo thlengin mi a tihbuai nasat zia min hrilh bakah a chinfelna tur Pathianin ruahmanna min lo siamsak hi Kan hriatthiam a pawimawh em em mai a, hei hi hmanraw pawimawh tak tak te pawh min pe bawk a ni, kan hrethiam thei turin kan kan thi ai Isua Krista kan tan a thi a ni tih kan hriatthiam theihna turin kawng hrang hrangin Bible ah hian hmanraw chi hrang hrang te hmangin min rawn pe a ni. Genesis bung hnih chang 15 atanga 17 te, Genesis bung li chang riat atanga 15 te, Korinth hawn khat bung 15, chang 15 atanga 19 te leh thupuan bung khat chang 18 te kan chhiar chuan he thuah hian thihna tih tawngkam hman a nihna hmasa ber leh thihna lo thlen hmasak ber thu sawina mihringte kan thih chhan engtin nge a sawi tih chuan. Nichina Bible chang ka rawn sawi tak ah te khanin thihna tih tawngkam hman a nihna hmasa ber leh thihna lo thlen hmasak ber thu sawina kan hmu thei a ni. Tichuan mihringte kan thih chhan khang Bible chang kan en chuan engvanga nge kan thih chhan tih te kan hre chiang leh zual dawn a. Tin, thihna hi nunin a ken tel ve reng a ni tih thenkhat chuanin an ti thin a, hei hi a dik lo a ni. Thihna hi nunin a ken tel a ni lo a, thihna hi nun nena, nunna nena in opposite chiah a ni tih kha kan hriat tur a ni. Thihna chu thihna, nunna chu nunna a nia, nunna ina a ken tel a ni reng reng lo a ni. Amaherawh chu mihringte hi kan lo nung a, Nakinah chuan kan la thi vek dawn a ni tih erawh chu a chiang em em bawk a ni. Dan tlangpuiin mihring kan nih phungah hian fate hi nu leh pate aia thi hmasa tura ngaih kan ni. Amaherawh chu tunlaiah pawh ni selangin nu leh pate aiin fate thi hmasa tam tak hmuh tur a awm tawh a. A chhan chu vandawi vang te pawh ni thei a, natna khirh tak vang te pawh ni thei a, tin vanduai thlak takin leh lungchhiat thlak tak maiin tih loh tur, ei loh tur, in loh tur te an in avangin ruih theih thil te an tih thin avanga thih hun lo a thi kan fate tam tak an awm a ni. Heng te ngaihtuah hian a lungchhiat thlak em em mai a ni. Tin, thihna hmasa ber kan hriat Abela thihna te kha dik lo taka thihna a ni. Sualin Kaina thinlungah hna thawk a, a unaupa fel tak mai dik taka titu hnenah chuanin thihna a thlentir a ni. Tin, Isua thihna pawh kan en a nih chuan dik lo taka thihna a ni bawk a ni. Sualna pakhat mah nei lo, nang leh kei kan sualna avangin keimahni kan thih ai tuarin Kraws-ah khenbeihin a awm a ni tih kan hmu thei bawk a ni. Abel-a thih dan leh Isua Krista thih dan kha anmahni fel loh vang leh tih dik loh vanga thi an ni lo a ni tih kan hria a, dik lo taka thi ve ve an nih kha. Tichuan thihna hi tihbo ni dawn ta lo se, engvangin nge kan nun hi tangkaina nei lo, awmze awm lo leh Sawsawhlawt lo a ni ang. Chutiang ni tur a nihna chuan kan tana Isuan a lo tih tawhah khan lawmna chang hre turin min hrilh em? a ti a ni. Zawhna pawimawh tak mai a ni a, tuna kan rawn sawi tak te ngaihtuah chung khan he zawhna hi chhan kan lo tum theuh dawn nia. A lawmawm hle mai. A le ninga ni zirlaia kan lut anga rul kha tih thupui a rawn dah a ni. A letah hian zirlaiin ti hian a rawn sawi a, Rul chu tu nge kan hre theuh a, Setana, Diabola kha a nia. He khawvel mi zawng zawng te hruai bo tu tih kha a nia. Tichuan zirlaiin ti hian a rawn sawi a, Setanan khawvel zawng zawng a hruai khaw loh thu sawina pahnih a awm a ti. Pakhat zawk chu Genesis bu ah Adam leh Evi te a hruai bona chungchang kha a nia. A dang pakhat leh chu thupuanah, thupuan bung 12 te, thupuan bung 13 ah khawvel zawng zawng, khawvel zawng zawng bumtu a nihna leh khawvel zawng zawng hruaitu a nihna a sawi telna kha a ni. Tichuanin zirlaiin tah hianin a rawn sawi a, Pathian nungchang leh a thu hi engtikah mah danglam ngai lo niin a ti. Setana pawhin a thil tumte chu a thlak ngai bik miah lo bawk a ti a ni. Awmzia chu Pathian khawngaihna, leinatna, dik taka roreltu a nihna kha a inthlak danglam lo ang bawk khan Setana pawh hi bumtu a nihna, khawvel hruaibotu dawt pa a nihna kha a la ngai reng a ni. Awmzia chu he khawvel mite a bum dan kha Genesis bu atanga lo bum dan leh tun thupuan thleng, tunlai thleng, kan hun thlenga a bumna a tactic kan tih ang chu a inang reng a ngai reng a nih chu. Chu chu engtin nge kan hriat theih tih chuanin Adam leh Evi te a thlem khan, a thlem thlukna ah khan kan en chian chuan Pathian nungchang dik lo takin a sawi chhia a ni. Tehkhinan Evi kha a han zawt ta, He huan, huana thing rah reng reng hi in ei tur a ni lo, Pathianin a ti a lo, tiin a zawt ta. He a zawhna hi kan en chuanin Pathian kha khirh, mi khirh tak Pathian chu mi force na nei a, mi ti lui hmang aw, an duh lo chung chung duhthlanna pe lo Pathian anga a chhuah tlat mai nia zawhna kha kan en chuan. Tichuanin Evi khan a chhang a, Ni lo ve, huan chhunga theirah chi hrang hrang ei tur zawng zawng hi Pathianin ei a phal a, mahse huan lai taka awm hi chu ei lo turin leh tawk pawh tawk lo turin a ti a. An ei ni la la an thi ang tih thu Evin a chhang a nih kha. Tichuanin Setana hian tah hianin thi teh suh e a ti leh a. Awmzia chu Pathian kha dawt sawitu, dawt sawimang Pathian anga chhuah leh ta a ni. Chuvang chuanin he Setana mi bumtu a nihna hi a la ngai reng a. Adam leh Evi te bumna atang Genesis atang tawh khan vawiin thleng mai mihringte hi Pathian nungchang dik loh taka a puhna hi a la ngai reng a nih chu. Chu tak mai chu zirlaiin Ningani-ah hian rulpui a nihna kha a rawn sawi chiang em em mai ni. Chuvang chuanin tunlai khawvelah Setana bumna hi a la ngai reng a. Pathian thu nena inkalh tlat, mahse Pathian thu nen inmil ang deuh si kha Satan hian a hmang nasa em em mai ni tunlaia khawvelah pawh hian. Pathian thu a innghat lo, dawt hmanga Setana thu a sawina, Pathianin a ti tura a tih, ti lo tura dawt hmanga lo sawina tam tak tunlai khawvelah pawh hian ringtute nunah pawh hmuh tur a tam em em mai ni. Chutianga Setana bum, Setana bumtu a nihna Khawvel zawng zawng hruai botu a nihna kal tlanga mihringte min thlemnaah hianin keini pawn kan do hneh theih dan tur awm chhun chu zirlaiin a rawn sawi a, Pathian lehkha thu chiang taka kan inthuam, Pathian lehkha thu nena kan inthuam tlat a pawimawh a ni a rawn ti bawk a ni. Chuvang chuanin he Setana bumna a kan tluk lohna tur chuanin Pathian thu Pathian, Bible leh amah kan rin tlat a, tihziak a ni tia kan din tlat chuanin he bumna hi kan paltlang thei dawn a ni. Chu chu Ningani zirlai hian a rawn sawi chiang em em mai a. Chuvangin he bumna, Setana bumna a kan tluk lohna tur chuan he Bible hi kan zir chian a pawimawh a. Bible in a sawi thupuan bu te pawh hi kan hriat a, kan zir chian zel hi ringtute tan a la pangngai reng a, Kan a mamawh kan mamawhna a la ngai reng a ni tih kha ni nga nia hian kan zir thei a ni. A lo awm hle mai, tunkar zirlai chu khati zawng kha a ni a, ti hianin han khaikhawm dawn ta ang ila. Sunday zirlaiah khanin kan thupuiah khan sawilan a nihna hmasa ber ngaih pawimawh tur tih kha Genesis bu kan focus hle a nih kha. Chutah tang chuan thupui chi hrang hrang kan han en chho leh ta, Pathian hmangaihna hrethiam turin min duh a. Tin, Isaka zawhna Beram no chu khawiah nge a awm tih kha a ni, Isua Krista entirtu a ni a. Chu chu Bible hmun chhungah khan a intai darh zel a ni tih kha kan hmu a. Tin, nilai zirlaiah khan thihna hmachhawnin tih kha kan hmu leh bawk a ni. Tin, tuna Ningani-ah khan rul kha kan hmu leh bawk. Heng hote hi Bible bu pumpui chungah hmun hrang hrangah kan hmu vek a ni. Kan sawi tak angin Genesis bu hian hmun pawimawh tak mai Bible a dang zawng tan hianin hun leh hmun pawimawh tak mai a khuar a ni kan tih tawh kha. Kan hlamchhiah thei lo a ni kan tih tawh ang khan he tunkar zirlai hianin min hriatthiam tir a duh a, Bible hi Genesis bu hi hlamchhia lo tur te, hrilhlawkna hrethiam theihna tur atana pawimawh tak a nih zia te min rawn hrilh duh bawk a ni. Tin, San zirzauna hianin ti hian a rawn sawi bawk a, khawvel sakhaw tam tak hi chu tu emaw ngaihdan atanga lo piang chhuak a ni tlangpui laiin Kristian sakhua ngaihdan awm te erawh hi chu a taka thil thleng ngei beh chhana duan chhuah A hnilawm thung a ti bawk a ni. Chuvang chuan khawvelah hianin tam tak sakhuana hrang hrang a awm ang. Bible a innghalh lo sakhuana hi hrethiam turin Bible kan bel chian kan kan mamawh a, kan ngaih pawimawh Genesis bu atanga thupuan thleng kan ngaih pawimawh nasat a tul hle a ni tih kha zirlai hian min zir chhuahpui a tum bawk a ni. Awle, khati zawng kha Tun kar kan zirlai kan zir theih te a ni a, kar leh zirlai zirlai pathumna ah kan kan inhmuh leh theuh theih kan beisei a, kan thupui tur hi entirna atan inneihna hman a ni a rawn ti a ni. Entirna atan inneihna hman a ni. Zirlai zir nghah a nghahhlelh awm leh hle mai. Lalpan min kaihruai min awmpui sela dam takin zirlai pathumna kan inhmu leh theuh dawn nia.